vo? Tu tu nge min vo kha nizanah khan? Zaka kim ki ngawih ngawih tur an ni lawm ni? Engvang nge an zah loh? Kan au rual ang. Thawngzali 40 kan ti nga, kan duh lo kan ti leh phawt ang. Thawngzali 40. Awle hei tun tuma kan video en ho tur chu a pawimawh dawn viau mai a, zan hmasa lama kan rawn dah a, Dinthar veng au rual tirtu a a huaihawttu ber khan vo a tawk tlat mai a, amah ngeiin a rawn sawi a, chungte chu kan en ho vang a, tin nizan lamah Dinthar veng tha lai an pung khawm a, chunga an chet an chet velna te kan en ho leng a, tichuan Chikaw Hmarin IG lamah ah huaisen takin a ngaihdan a rawn sawi a, chuan Pu Lalremliana Pachuau hian FB lamah a rawn post bawk a, engpawh ni sela hei Dinthar veng tha laite nizan lamah an tei chhuak leh a, veng hmangaihtute Kan sawi tawh thin a, kan video hmasa lama ram leh hnam khawtlang hmangaihtu an nih zia te kan sawi tawh a. Tichuan hei Henry Lalbiak zinga chhundeng te in bangah hian Hawngzali 40 damdawi in tiin an ziak hmak mai a, Dinthar veng te an tang rual a ni, sual an do tak zet. Tichuanin hei au rualna huaihawttu ber hianin min vo ngam maw tiin a rawn sawi chhuak tlat mai a, engpawh nise a video hi en ho phawt ang. Min vo tu tu nge min vo kha nizanah khan zaka kim ki ngawih ngawih tur an ni lawm ni? Engvang nge an zah loh? Kan au rual ang. Thawngzali 40 kan ti nga, kan duh lo kan ti leh phawt ang. Thawngzali. Aw tikhanin video chu kan en zo ta a, vona a lo tawk ni ngei tur a ni a, a sawi ang khanin a zaka kimki zawk tur an nih lai min vo ngam maw? Engpawh ni sela Mizoram mipuite hianin kan support che a, huaisen takin lo ding zel rawh tiin kan han fuih ve duh a ni. Tichuanin hei Dinthar Veng a Local Council Chairman te Pu Vanlalpiangan a kawm a, engpawh ni sela inthlir ho leh phawt ang. Thalaite au hla ah chuan chhuak rawh se veng chhung atangin hnawh chhuah ni rawh se tih kha an au nasa hle mai zan in khan kha kha in rawn puang chiah lo em ka hre lo ka lo ngaithla chiang lo khalai kha enge in thurel dan hnawh chhuah an ni dawn em tih laia kha. Hnawh chhuah hi chu kan hriat tur chu tun ang laiah humanitarian ground te ngaihtuah tel a ngai a chuvang chuan. Eng ang pawn misual ni mahse veng chhung atanga inhnawh chho ngawt chu zanin kan committee kha chuan a ti chiah lo. Zanin khan Dinthar Branch yma Executive Committee ko a nia. Henry Lawbiak zinga chhun veng Vali 40 chungchanga Branch Committee chuan hmun taka ngaihtuah hnuah an chhungkua hi chhiatni fund pek let ni se a ti a. Tin membership fee nen yma danah chuan Chhiatni fan pek let a nih chuan Dinthar veng chhungin a ensan a ni. Chuan kan committee zawh tun maiah khan Dinthar Branch yma Executive Committee member te, tin Senior Advisor Patron te, kan Branch OB te, tin Local Council member thenkhat te nen an inah kan va lut a, chhiatni fan leh membership fee chu kan pe a ni. Tin committee na rel angin Local Council in All NGO a ko khawm leng a, tah chuan hetiang thil hi kan duh loh avangin veng chhung pumpuiah ruihhlo dona mipa fawmin kawng kan zawh dawn ni a remchang hmasa berah ka zawng kha nia ka sawi thei chu. Aw zawhna han zawh belh a rem em aw a remchang thei em? Tawi teh aw. Aw zawhna chu ensan tih leh hei thalai mipui thalai te au hla ah chuan chhuak rawh se veng chhung atangin hnawh chhuah ni rawh se tih kha an au nasa hle mai zan in khan kha kha in rawn puang chiah lo em ka hre lo ka lo ngaithla chiang lo khalai kha enge in thurel dan hnawh chhuah an ni dawn em tih laia kha. Hnawh chhuah hi chu kan hriat tur chu tun ang laiah humanitarian ground te ngaihtuah tel a ngai a chuvang chuan Eng ang pawn misual ni mahse veng chhung atanga inhnawh chho ngawt chu zanin kan committee kha chuan a ti chiah lo. Chu chu kan sawi duh a ni. Sawi bel duh kan nei danin a tih dik lohna te danin ro a rel sak dawn a, chu chu kan thlir zawk a ni. Heta ka bula awmte hi Pu V Remruata leh Pu Kennedy-a te an ni a, Branch OB nia, hei kan Executive Committee member a ni bawk a, kei hi Local Council Chairman ka ni. Aw, tichuan ka duh tawk ang aw. Aw tikhan video a lan dan chuan Dinthar veng a khawtlang hruaitute chuan dan piah lama chet kha an tum lem lo va, Henry Lalbiakzinga chhun deng te ah chhungkua kha hnawh chhuah an tum lem lo a, amaherawh chu mi thenkhatin ah mi harsa zawk te pawhin hnawh chhuak tawh alawm tih ang chi te pawh kha an awm a, engpawh ni sela ah felfai takin ro an rel turah Ngai ang. Tichuanin hei, tichuanin hei Chikaw Hmar hianin a status a rawn nei a, kan chhiar lawk ang e. Black money a tam chuan economy in a tuar real estate ah a lang hmasa ber, dawr luah tur a awm lo, khar chhawn vek a ni. A thupna tur white money conversion na tur dawr a siam dawn a ni mai. Zali 40 labour cost a sang, material cost leh transportation thlengin a nghawk mek a, cost of living a India ang pawn state ah kan sang nulh mai a, Hei hian mipui tana nun khawchhuh a ti har em em mai bawk si a ni. Entrepreneur buaipuia skill development ngai pawimawh leh chuang bawk si lo he ramah hian thalaite beidawnna a thui lutuk palh ange. Dan humhalh ngam sorkar leh ngam zawngte laka mob rule chawi lar a rawn ti a, hei hi a dik khawp mai. Kan ngam zawng a rethei deuh te chu a thil an tihsualin kan chilh rawn a, veng chhung atang ten kan hnawt chhuak thin a, amaherawh chu kan ngam vak loh te Thil tih hi chu engtin vak mah hianin a kan ti ngam leh thin lo a ni. Tichuanin hei Pu Lalremliana Pachu hianin a thu pawimawh tak a rawn ziak a kan han chhiar leh ang e. Dinthar khawtlang thil tih hi Zoram Kohhran hian inkaihhruaina dan a zam zingah Nulat tlangval kawnga humsual daite bak a thunun ngam tawh lo a ni ber a. Tin khawtlang hruaitu pawhin mi hnuai nung te te chungah bak thununna an lek ngam meuh bawk hek lo. Lo zawng leh ngam zawng nei Kohhran leh khawtlang hruaitu uapna hnuaiah veng tin hun hei leh chen kan lo kun tawh a, chhantu nei lo leh tlema khawsak harsa te chungah dikna duh ber leh huaisen ber ni awma rorelna lal tiang lek thin veng atanga hnawhchhuah leh chenna in kalhsak mai bakah chhiatni thatnia in ensan thin hruaitu ten Tlem a awm thei deuh leh mi hausa, Kohhran leh khawtlang tana sum leh pai hmanga luang chhuak thin te an ngam si loh zia hretu vek kan ni. Mahse mi zawng zawng hi mi dawi zep, aia khawsa thei zawk te tlawn huam huam thin kan nih loh zia lo lang tanin Kulikawn leh Ramhlun khawtlang hruaitute chuan tun hnaia heroin an man sak First Cry dawr lakah rorena laltiang an han lek ta hi Zoram history-a thil chhinchhiah tlak a ni reng tawh ang. Henry-a chenna dinthar veng erawh hei leh chen an la ngawi ta char char a, Kohhran pawhin aw reng an chhuah ngam bawk hek lo. A tawp a tawpah an veng thalai rual rawn che chhuakin Zoram thalai ten thisen hmanga eizawngtu lakah thik thu an rawn ti che ta. Dinthar thalai te hian thang an chhuah tih loh rual a ni lo. Zoram mipuite dawi zep zia aia chungnung zawk te tlawn a Za ru tlat dik lo taka inla lian te tlawn huam huam a ngaisang thin. Kan nihna hi zep reng a tul lo ve. Kha leh chen ei ru te, Kohhran leh khawtlangah tu hmai mah za lovin zalen takin an lo leng tawh thin a, sumin engkim a si tlu thin tih zawng zawng a taka thlen tirtu kan lo ni tawh thin. Tunah erawh Zoramin a zi a thlak chho hret hret a, a langin sual kan do ngam chho tan ta tak tak. Eiruk chingte leh dan kala inla milian te lakah kan rilru put hmang pawh kan thlak chho ta mek a nih hi. Kohhran pawh a la harhchhawm ve zel turah ngai ila, heng mite hi zalen taka an nun kan remti reng tur a ni tawh lo. Dikna hi a huaisen tur a ni a, thlei bik a nei tur a ni bawk hek lo. Mualpho thei ang bera mi hnuaihnung zawkte chung chauhva rorel ngam chhan chhantu nei lote chungah chu inla huaisen ngam ni tawh lovin Dan kala khawsa tawh phawt te chu ang khat vek a kan en ngam a hun ta a lo ni e. Dinthar mipuite hmalakna hi Mizo tawh phawt te chuan thinlung takin kan thlawp vek tur a ni a, entawn tur min pek an hmalakna hian veng dangte rilru a huaisenna pein heng misual te hi Kohhran leh khawtlangah kan dang chep tulh tulh tur a ni. Sual reng reng vau zam lo chu ngei ngeiin a pun lun thin tih kan hre si a. A rawn ti a, a article hi a tha viau mai a, tichuanin hei Chikaw Hmarin nizan lam khanin IG live kal tlangin engkim a rawn sawi chhuak a, a tawp khar nan in thlir ho leh teh ang. Hei an mahni hlawkpuina tur ang chi emaw ka ti ang chi emaw hei thil he shrine in a thlak min ti. Vawi tam tak kan lo hre tawh a, kum tam tak ka lo nung ve tawh keimah tak pawh kan vek. Zemabawk an awm lai ngeiin an in an sawi chim ka hria a ni. Vawi mai. Burma mi an hnawh chhuak a, an in an sawi chim ka hmu ka lo hmu ve tawh a nih chu. Kha mi kha Zemabawk dai fem awm an ni. Khatilai zu zuar an hnawh chhuah kha Zemabawk dai fem awm an ni. An duh chuan an ngam lutuk a, an duh te bulah chuanin theih tawpin ah nasa takin thil an ti a ni. Yma kha ka dem a ni, yma a chhe tawp ka ti lo. Mahse engin yma a ka hruaitu tura kan thlan thin ang chi te, kan venga yma president a ni emaw, khawi laia tilai hruaitu NGO a hruaitu kan thlan thin te hi hei putar pui pui hi an fing ber lo tih kan hriat angai. Khawi lai patling emaw khawi lai phakar rual bawr vel lek hausak tum ngar ngar thil khel hi an fing ber lo, an hre ber lo. Tlai te hian thil tam tak kan hre ve tawh. Kan ti ve thei. Hei advisor a te lo tang mai mai rawh se. Keimahni kan lo ti ve ang. Engmah ti ngam lo ni. Rilru fim chu ti kha ti, awi ngaihtuahna fim fim zawkin awn kan hre ve tho thil awm dan. Tilaia hawng ti tiang zozai 440 hawng an man sak a, cheng mak ta duaih tel man a ni. Eng rilru fim nge an beisei? Tilaia rangva mual em phun chawng atea hmeithai in zun zawrh tiang khawpa an sawi sa ngam a nih ngai chuan engati nge khati ngah khan eng eng ngaihna thiamna nge kan khan kan zawn dawn an chhungte an chuti khati an pa berin damdawi a tawlh a titiat in khu sa tawh a chu pawh chu an man chauh tunah khami hma khan vawi engzani a tawlh anga titiat in sa thei tur khuan chutiang ang thil chu a thleng a ni. An man chhuah tak loh vang khan a thil tih sual kha a sual ta lo duak a ni chuang reng reng lo a nihna takah chuan. Hei thil thil a buai thlak chuan tunah phei chuan en rawh Mizoram a ni lo Mizoram thawh kana maw khuti laia ei Mizoram ah hian a lut tawh lo zawk a ni a ti thei tak tak phei chuan Mizoram thawh kan tawp hian khawilai foreign a tia damdawi tawlh tawp Maw? Cartel kan tih ang chi tak tak ang chi kha Mizoram hi mi tam tak an awm a, vawiin sumdawng lian tak tak kan tih ho hin ni. Tam tak hi chu. An ni chu man hleih thei lo tawp an ni. Tikhan an ni hnuai ni khan an awm. An ni hmingchhiat an hloh avangin khang ho hmingchhiat an hloh avang khan an hnuai ten thil extreme deuh an tih chuan eh an in report a, an in tithiam an in report. Tiang ang game ah chuan kan awm a ni chu vawiin ni ah hian. Ka hre lo a, engtinge police te khanin an lo check ngawt na chhan a kha, an lo check a, eng report nge, report dawng lo lo check thut ngawt thu a kha ka hre lo a chiah in a, tu nge report a, thing te pawh chhui zui tlak chhui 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 chiam tham a niin ka hria. Vawinia ka bula student rawn kal te hian tilai hmuna khawsak dan chu ka student rawn kal vek te hian an hre lutuk. Tiang chiah chuan drugs tilai tawlh ho khian a tawlh te vekin an tih dan chu an hre lutuk. Chuan chuan ya ka hre lo a engtin an tih zel apply process chu zela khung mawl tawp a chawm hlawm tawp lo khanin dawp rawh se thei tawpin dawp rawh se dawp chhuah tum rawh se a productive thei ang berin hmang rawh se chu chu kan duh. Mi tam tak ama atanga a sawi chhuah theih turin dawp rawh se. Hei engtin pawn lo ti sengin kan kan hrethiam lutuk kan kan force ho maw an lo vaw deuh hlek a nih pawn kan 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 englo lovang umm engtin mah kan ti lo dawp rawh se a dawp chhuah theih dawn niin ka hria. Hei nia zirtirtu kan nia thil kan hrilh a ni. Eng emaw thil tha deuh va kawk thei tur chuan a kalkawng kha kan hrilh thin a ni, a kalkawng a thui a ni. Vawiin kan naupang tam tak te an hmuh chu tiang hian min hausa thei a ni tih an hmu lutuk hi a pawi ka ti tawp a ni. Ti hian hausak thei a ni tih mentality an pu hi a pawi ka ti tawp. Kan ram tan a pawi lutuk a ni. Tian lehkha i zir hram hram ang aw tih te hi maw hei infa te hei a zah thlak lek tawp min hmu a awi tian zah i zir ve vak vak a tiang hi ni leh tho sia chupa chu tiang chuan a awm sia education pawimawhna pawh kan hriatthiam lo phah reng a ni ni vang hian a chhan a awm a khang ka sikul ah ten sawm a ni ban chawt Mount Carmel ah ten lo sawm a ni chu ban Mount Carmel ei thil kan sawm te hi fimkhur ang u khulai private school thenkhat ka hre lo a. Ei, thil study chiang ang u. An mahni hei businessman an nia ka hria private school ho businessman an nia an hlawk tumna ringawt naupang a ni lo education pawimawhna hi hre chiang rawh se a hrim hrim in. Hei khatiang ho kha vawi zirtirtu kha tha na ngawih ngawih video ka en a kha pa motivation an lo ngaithla hrep ang chu naupang ho khan. An la man chhuah lo motivation an ngaithla hnem lutuk a ni, an kheh puam reng a ni tih ka hriat ka ngah mai. An sawm fo thin. Engemaw function hlekah an sawm fo thin. Motivation an ngaithla a ni tih ka hmu hnem lutuk a ni. A pawi ka ti. Tak takin hei a pawi ka ti. Sorry ka thin a chhe deuh lek leh chu. A pawi ka ti tawp a ni chu, a pawi ka ti tawp tak takin. Ka dam kan ka career zawng zawng leh ka nun pum hi naupang tan education a that theih nan ka lo hlan ve anih chu. Tikhan ka lo ti su naupang. Hei education hei kan education kal dan phung sorkar na kal dan a fuh lo anih chu entrepreneur ti satliah ringawt. Hei an education ah hian an sawi thin a, sorkar hna chu chutiang khatiang te tan a ni a, hei in vaiin in tling dawn lo chuti khati an sawi thin. Entrepreneur pawh a ni ve tho. An vai hian entrepreneur an ni ngai dawn lo. Khatiang ang ability nei lo kha tam tak an awm. Pawnga taka that thu fah chiam chin ni lo. A fa tu te kha ngaihtuah teh a nuihza thlak a nih chu an resource person ho kha rau tilai hmana motor an zuar a be an motor zawr atang hian tiang zat zat hi income an nei thei lo tih kan hre vek an thawmhnaw zawr atang hi income tiang zat hi an nei thei lo tih kan hre vek a nih chu a pawi ka ti dawp chhuak rawh se tuna mi te pawh mi tam tak hi kawh tur a neiin ka ring. An an dim lutuk a nih kha. Hei vawiin ni mite hi an hriat thiam loh thin chu tuna yma ni emaw kan politician te an dam reng dawn lo an la thi ve dawn tuna atanga kum 30 ah chuan vawiin nia Khehpuam ti ho in an motivate ho thian nakinah chuan kan ram an la hruai dawn a ni. A pawi a nih chu. Tian sawma an motivate ho eng ram nge kan thlen ang ka ti thin a pawi ka ti lutuk. Yes, kan ti chiam a. So, ka sawi tum zawk chu. Ah. A veng ang tawpin a mual pho thlak a, ka hria. Ah. A din thar veng pawh maw? Kan vengah thil thleng ni se in kan la na viau in ka ring. A chhan chu ka naupang te te rang tilai hmun atanga awm ka nih avangin tilaiah veng mihlun ni ve a inhriat maw? Hei kan chawr chhuahna tak tak veng ang tan phei chuanin tiang ang kan veng chhunga tianga thil a thleng hi an la na. Ka hrethiam lutuk. Chuvang chuanin kan support a. Um. A tul a nih chuan hei social media chak tawh a, a tul a nih phawt chuanin post tawp te an rawn siam ula, aw zaninah chutiang chuan kan ti dawn a, mi rawn telpui ta chauh, kan lo theater pui ang chauh. Buaina ka rawn siam ang kan ti lo, kan support zia kan rawn tih lanpui ang chauh. Hetiang ang mihring awm ho hianin kan ram a ti chhi a, kan thalai te hma hun a ti chhi a, nakin zela kan ram hruaitu tur te an rawn ni chho si a, chung ho mentality chu a ti chhi a ni. A chhan chu hei politics khel tur hianin sum tam tak sen a ngai ni tih kan hre vek. Mi rethei khawilai tawngkam mawi lo mahse bak berh deuh dan politician nih te hi thil theih loh tluk a ni. Tute nge khel thei ang? A kheh puam te bawkin pawisa an ngah lutuk a, pawisa sem tur a ni, a tling tur te bawk chu kha ngau tho kan ni. A chhan chu thingtlang mite political playground atan an hmang thin tih kan hre vek. Chung ho chuan kan ram a rawn hruai dawn a ni. Chu chuan nakinah kan fate an rawn dinhmun tur te kha an rawn hrilh chak dawn a nih chu. A pawi lutuk. Kan tih tawp angai. Thil dang kha, thil sual dang kha a va tha e ka ti ni lo. Mahse kan tih tawp angai. A na thei ang bera action kan lak angai. An man chhuak ta sa sa nih chuan. Ka hre lo a, engtin nge chuan ka life in lo ngaih ang chu ka hre lo a. A YMA ni emaw chutiang kha a YMA kha chu hei pawl pakhat a nih chu hmasa berah chuan. Khawi lai YMA va in hmang lutuk lem lo, va kher lutuk lem lo thalai hi a mak a mak a tam kan awm. Khawi lai an niin engemaw thil engemaw thil an rawn manipulate kual mai mai a awm hneh lutuk hi a mak a mak a mak tam kan awm a nih chu. Chuvang chuanin enge umm kan la ngaichang thup thup hi hei lawm rawh se. Nakinah chuan maw hei thil mi a chhe zeuh ang ka va ti ni lo. Mahse nakinah chuanin kan peih dawn lo. Hei chu thil chiang a ni. Kan peih reng dawn lo. Tilai hausak khawilai hausa an tlawn dur dur mihring kan hruaitu tan kan duh lo. Chutiang ang ni ve ngai lo tur thalai hi mi tam tak kan awm. Kan ti thei. An puihna tel loin kan ti thei.